ZPM Executive Committee Nakuma MLA in Thanpui nei huna an party ZPM Chief Ministerial Candidate tan pulal duama Valupa Council in Apuang chu an thlop thuan soi ZPM Executive Committee hi voin khan an President pulal lian sota kai hruain dorpui multipurpose center an thukhoma an party constitution thar tura ram manchu siam that ngai te siam that ani nuwa an poma nakum MLA general election an party policy toran pombok ZPM Executive Meeting chuan resolution siamin zoram Puiten State Chen kha Chief Minister an OMM ang an nei ve theinan ZPM chu ain buat sai meka kalphung thar mi pui sarkar siam turin zoram puite thlop turin an nge na ZPM Valupa Council in an party chu kalphung thar champion puitum an ni angin shwai tu te chu nungchangin du shwai tu te chu nungchanga du tu thula an party din mun poi mo chel tu tele MLA candidate tur te chu rui thei thilina ti boilo an ni ngei turani ti resolution an siam chu an thlop thule he hi ZPM shwai tu te chu an zom ngei ni se an do tian soya Mizoram chi UT ani atanga kumsom nga chung PC party in reilo te thuna ina an chang ti lo MNF le Congress kai hruaina hnuaya a om charchara tuni an thlen chin ani ria wangin kothla ka hun veta nia zoram mi pui ngai dan chuan trom puya zoram mi pui te be seina ti hlo thlinga kumsang ni somni pathoma sarkar siam ngei turin ZPM chuan thei top an chwa don ti soin tuna MNF kai hruai sarkar na hnuaya Mizoram din mun thlirin kong engkima alungoi thlak lo ani an tia masona na tho rang thwa nop chan le ramin rel bol na harsat na chana sarkar chuan shileng chuan lama se chuan lam tlinga an party chuan angai lo tian soya zoram mi puiten be seina sang tak ZPM an nga angein khovar engmoi tak motir chuan tumber ani ti le ZPM policy le program ti hlotin ani theina turin zoram mi pui thlop na an ngen ti resolution a chuan an tar lang ani